Kawtthler fai leh nawm hmel takah chuan nupa ni awm tak te chu inngeih leh induh hmel taka inkai rial rialin an in lam pan chuan an lo kal dun mek a. Chuti lai chuan hmeichhe dang pakhat chu lo lang vein ani pawh chuan a hma a mite pan mek in chu lo zawng vein a hmu chiah chu a hlimin a lawm hle mai. Ka van lawm em? A tawpah chuan ka hmu ve ta. Ti sap pah a, kawngkhar kik a tum mek lai chuan a hma mite nupa ni awm tak te chu an lo thleng ve chiah. Hmeichhia chuan chu mite pahnih chu a lo hmuh chuan kawngkhar pawh chu kik ta lo chuan a en ta reng a. Makti hmel tak chuan, Javier, he thil hi eng nge a awmzia ni a? tiin a zawt a. Mipa in a chhan hma chuan hmeichhe dang pakhat chuan, Javier, he nu hi tunge a? Engatinge hetiang hian min en reng a? tiin a pasal ni awm tak chu a lo zawt ve bawk. Javier chu a tal buai hmel khup mai. A nupui ni awm tak chu chelin, Bawihi, inchhungah lo va lut lawk mai teh. He nu hian tanpui a mamawh a ni mai thei. Ka lo buaipui lawk ang e, a ti ringawt a. A tawng chu a ba deuh nak nak. Mahse, ani chuan a lo duh azawng lo. Tanpui mamawh a, ani hi tunge a nih a? I hmingin a ko che a, i hmelhriat a ni em ni a ni hi? tiin Javier chu a chhuah chhal nghal bawrh bawrh. Mahse Javier-a'n a chhan mai loh takah chuan hmeichhe lam chu lo hawiin, Nang hi tunge i nih a? Sawi nghal rawh tiin a vin chhunzawm tuar a. Hmeichhe pakhat zawk chu a hrilh hai kher mai. Chhan tuma a ka a an zuau lai chuan Javier chu lo inrawlh leh vatin, Bawihi, Bawihi, a va mak bawrh bawrh ve. Enge thinrim chiahna tur a awm em ni? I awm danah khan min ringhlel deuh niin a lang tlat. Engtin nge hetiang en reng reng pawhin a ka hriat ngai a ni lo. Lo va lut phawt teh. Reilote ka lo bia ang a, ka lo lut ve nghal dawn nia, ti sawk sawkin a nupui ni awm takin a chhan leh hma chuan inchhungah chuan a nawr lut ta nawk nawk a. Kawngkhar chu khar nghal hmakin a hma a ding chu rum tak chuan a melh ta ran ran mai. Rilru nat hmel taka hmeichhia pawh chuan lo melhin, Javier, he thil hi enge a awmzia? Engatinge he nu hi tia min ko va? Khua atangin nangmah zawng turin ka lo kal asin. Ka thil rawn hmuh hi enge a awmzia min han hrilhfiah teh tiin mittui tla zawih zawih chuan Javier chu a lo zawt a. Engatinge ka message tak ngial pawh chhang duh lova call pawh min lo call ngai loh tih chhunzawmin a tap ta zawih zawih mai. A hmaa hmeichhia chuan engkim a rawn hmu chiang si. Javier tan pawh chuan insawi fihlim ngaihna a awm loh avang chuan Hrethiam rawh Jessica, ani kha ka nupui thar anih kha lo tiin message ka lo thun ngai lo che a, ka lo call ngai lo che anih chuan engkim lo hrethiam ve mai ta che, a pawi khawp mai, hriatthiam tum rawh, nang nen chuan engmah kan thleng dawn lo a ni, rethei bak berh chiin kan awm dawn, ka siam nuam thei lovang che a tih chhunzawm a. Jessica chuan chu thu an hre chiah chu na a ti kher mai. A mittui la tla fap fap chung chuan, Mahse Javier, khawpuiah i kal a, zirna i chhunzawm theih nan leh sumdawnna bul i tan theih nan ka pa hnen atanga ka rochun ka neih chhun liau liau ka ram nangmah min hralh sak a nih kha. Khawngaih i sumdawnna chu engkim sui dunin hmalam hun atan ruahmanna te kan siam dun ve a ni lawm ni? I tana ka inpekna zawng zawng kha heti zawng hian maw min rulh let tiin a zawt ve leh ta. A rilru na lutuk chu a mittui a rawn sur leh nghal zung zung a. Javier-a'n a chhan dawn lai tak chuan a nupui thar ni awm tak chuan I va han rei em em ve, enge in sawi chen chen a rawn ti ni awm tak chuan tukverh chu a rawn chum ri burh burh a. Javier chu a buai khawp mai. Jessica lam chu lo hawi lehin. Ngaithla teh Jessica, ka buai lutuk tunah hian ka hman veleh ka lo bia ang che, chiang deuhin kan sawi dawn nia, tia a kut te chu han suiin hmanhmawh tak chuan inchhungah chuan a tlan lut veleh ta daih mai. Hmelhriat dang tumah a neih lohna hmunah chuan Jessica chu a pasal hmu turin a vawikhat nan chu khawpuiah chuan a lo thleng ve hlawl a, harsa taka a pasal inluah a zawn hmuh hnuah A pasal chuan nupui dang a lo nei reng tih a hre chhuak a, a inchhung pawh vawi khat mah rah tir lovin vak vai tur chuan pawnah a hnuchhiah ta si. Rilru nat avanga tap rawng rawng pawh ni se Jessica hi a mawh hauh lovang le. Javier-a inchhunga lo lut chu a zumin a zum duk lo thei lo. Hmeichhia lah chuan, Kha nu kha tu nge ni? Enge a rawn tih? tiin Javier chu a lo zawt nawn leh sak sak a. Javier chuan tu nge nih a sawi ngam deuh lo. Ka hre bik lo. A kal tumna a rawn hai a ni ang a lo ti tlat. Mahse, mi a ni leng bik lo. A nupui thar Caroline chuan a lo awih lo nasa mai. A kalna tur a hai a, i hming pawh a hria a, a ko che alawm. Tunge a nih nang pawhin i hre ngei ang a lo ti ve tlat thung. Hevier chu han kiai sakin, Aw, a va mak tak em! He khawpuiah hian keimah chiah Heviera an awm hleinem. Ka hming anpuite chu an tam alawm lo ti lehin a nupui chu a rawn pan hnai a. Aw zawi leh ngaihno bei thei ang ber chuan, Engati nge min rinhlel a? Khatiang hmeichhia En reng reng pawha it awmna nei miah lo kha engtin nge ka kawp duh a i rin? Nang aia duh leh hmangaih che lo tih hi ka nei reng reng lo asin. A thu hrimah i va indah hniam awm em em ve. Ani nena khaikhin tawk hlekah khan maw i lo inngaih a tih chhunzawm ta daih mai. Caroline pawh chu han hawi deuh hru hru in a pasal fak derna chu tak tak emaw tiin ani nena inkhaikin chu a lo duh lo ve nasa a ni ang chu. Awlsam tak chuan a lungawi ta mai a, a dik chiah. Khatiang hmeichhia nen kha chuan khaikhin chi kan nih loh bakah khatiang ang hmeichhia kawp duh tur khawpa mipa nun hniam hi ka pasal a ni thei lo hrim hrim a ti ta a. Engtin nge ka lo thik theih zawk chu le te chu a la ti deuh deuh. Haha, mu lutuk, bum nuam si te kha han ti vel ila. Humm. Jessica pawh chu rilru na tak chung chuan pan lam tur pawh hre lovin a ar kawh chhuah leh ta tawp mai a. A vei a vei hnu chuan park nuam tak pakhat chu a va thleng. Ngawi reng leh inngaihtuah ding taka a kal lai chuan tlangval pakhat hmanhmawh taka rawn tlan chuan a rawn su her sawk mai. Chu tlangvala chu a inthlahrung em em a, Jessica hnenah chuan ngaihdam a dil nghal mawlh mawlh. Jessica lah chu a rilru na bawk, a lo tap hlerh hlerh mai. Tlangval chu a inthiam lo tak zet. Ngati ngei ṭah ṭhianu, ka suna che em ni? tiin a zawt sawk sawk a. Mahse Jessica chuan ṭha tak chuan lo chhangin amah avanga ṭap a nih loh thu a lo sawi chuan tlangval chuan a ngaihven ang reng ta viau mai. Enge, harsatna i tawk em ni? Ka ṭanpui thei ang che engem? tiin Jessica chu a rawn zawt leh a. A lakah chuan a inhuam hle tih chu Jessica chuan a hrethiam a. Tumah hmelhriat dang nei lo leh tanpuitu a mamawh ve ngawih ngawih lai a lo ni nen a hun tawn chu a hrilh ta tawp mai. He khawpui hi ka vawikhat rawn kalna a ni a, hmelhriat pakhat chiah ka nei a, chumi hnenah chuan lo kal ka tum a ni. Mahse ka va thlen chuan tiin sawi chhunzawm thei lo chuan a tap leh ta. Mipa pawh chuan thil awmzia chu a hrethiam nghal tih hriat tak chuan a nih chu a pawi hle mai. Eng pawh ni se hmelhriat dan ka nei lo tiin sawi tawh lo la, i duh phawt chuan i thian thar ka ni thei a nia a ti ta. Jonathan Mendoza ka ni e tih chhunzawmin nelawm tak chuan Jessica chu a chibai a. Lawm taka Jessica pawh chuan lo pawm ve in a lo chibai let ve bawk. Chutih lai tak chuan Jonathan-a phone chu a lo ri rang rang mai. Han pick up nghalin ka lo thleng tep e, kalkawngah eng emaw khawtlai hlekna tur thil ka tawng hlauh mai a, minute nga hnuah chuan ka lo thleng mai ang han ti zung zungin phone chu a dah leh nghal. Chumi hnu chuan Jessica hnenah chuan thian thar kan inchhar chauh na a, ka kalsan leh nghal mai che a ngai tlat mai. Min hrethiam dawn nia aw tiin a business card phawrh chhuah chu Jessica chu a pe a. Harsatna i nei a, tanpui i ngaih phawt chuan inthlahrung hauh lovin min lo be ngei ngei dawn nia. Ka lo ngaichang reng ang che a tih chhunzawm a. Jessica hming te chu a zawt nghal bawk. Jessica pawh chuan tha taka a lo chhan hnu chuan Jonathan chuan hmanhmawh tak chuan Jessica chu a kalsan ta a. Mak tak maiin Jonathan-a kal tumna in chu Javier leh Caroline te chenna in kha a lo ni tlat mai. Hmanhmawh takin Jonathan-a pawh chu inchhungah chuan a rawn pai lut nawk nawk a, Min lo ngaidam teh u, kalkawngah buaina eng emaw ka tawk deuh hlek alawm mawle tiin ngaihdam chu a dil nghal sawk sawk a. Caroline pawh chuan, A pawi lo ve, lo kal tura ka duhna chhan che chu hei hi hmelhriat tir che ka duh a ni tiin Javier chu a pasal a nih thu chu a hrilh ta mai. Javier pawh chuan a hming te chu lo hrilhin chibai chu a lo buk ve a. Jonathan chuan a ngaihna a hriat loh hmel kher mai. Eh, enge awmzia? Teh thut chuan engmah i sawi lawk bawk si lo tiin mak chu a tih hmel viau mai. Caroline lah chuan, Nia, kan intawnna pawh a la rei lem lo na a, kan inhmangaih tawn em em mai si a, chuvang chuan rei pawh rial lovin kan inei ta mai a nih hi a lo ti sam et a, Jonathan-a ngaihdan chu a nih loh hmel kher mai. A lan danah chuan Jonathan-a leh Caroline te hi an inhre sa tih a chian bakah an inhnaih hle tih a lang reng mai. Mahse, engtiang chiah inhnaih nge an nih a? Jonathan-a hi Caroline-i tan hian eng nge a nih? Buai tak kara amah hmu tura a koh kal theihna chhan hi. Bakah khan Jonathan-a khan Jessica kha a hmu zo chiah a, tanpui turin a intiam bawk a. A hma ding mek mipa hi Jessica-i pasal, rilru na taka Jessica-i siamtu kha a ni tih a hre chhuak thei ngem le? Jonathan-a chuan Caroline-i chu enin, Thil pawimawh lutukah min hmuh duh thu i rawn sawi avangin hmanhmawh takin ka lo kal a, kalkawngah ka kar ka la rawn ti chhe zui. Khatiang dawt mai mai min hrilh tur khan engati nge ka hun min paih sak a, ka buai tehlul nen lo ti lehin thawk chu a la hak a. Caroline lah chuan, Dawt ka sawi lo, pasal ka nei ngei a ni tih hi lo hria la ka duh vanga ko che ka ni e, lo ti lehin a kut zung tanga zungbun a bun chu Jonathan-a chu hmuh tirin intih theih hmel leh che fuh intih hmel zet chuan a nui keh hui a. Jonathan-a pawh chuan a dik ngei niin a ngai a niang chu. Mak tih hmel leh pawi tih hmel zet chuan ngawi rengin a ding a, a inngaihtuah rauh rauh ni chuan a lang. Lehlamah lah Jessica pawh chu lungngaiin a lo la rum a lo la rum a, Engtin nge ka tih tak ang? Khawnge ka kal tak ang? Khuaah kir leh dawn pawh ni ila, ka thil nei leh in leh lo engkim ka hralh vek tawh si, awmna tur ka nei tawh dawn si lo, tiin a lo tap hliam hliam a. Javier, engkim hi nangmah thiam loh vek a ni. Min hmangaih emaw tiin i lakah ka lo inpum pek a, ka neih zawng zawng min hralh sak hnuah nupui dang min la neih san zui. Ti em em hian a ni maw i lo nun rawn tiin ama hriat tham lek lek chuan a phun sep sep a, a mittui chu dan sen rual a ni lo. Chutiang reng renga hun hmang a nih avang chuan a chakna chuan a tlin ta lo a ni ang e, a bula thutnaah chuan a thu hnawk a. Jonathan-a te pawh chu lo lang lehin Caroline-i hnenah chuan Jonathan-a chuan, Hetiang hian engtin ngei tih theih? I sawi ang hian in inhriatna a la rei lo va, tunge a nih pawh i hriat chian loh chu pasala i nei a maw? tiin thinrim tak chuan a lo hau mek a. Caroline erawh chuan, Nupa ni turin rei tak inhriat kher a ngai em ni? Kan inhmangaih chuan a tawk mai alawm a lo ti leh mai si. Chutah Jonathan chuan, Ka hrethiam e. He inneihnaah hian i serious ka ring hauh lo. Ka pa khan in unau zinga nupui pasal nei hmasa zawk zawkin ka ro inkhawm ang a tih avanga pasal nei chu i ni em? He inneihna hi rokhawm duh vang a ni tiraw? tiin a zawt ta khawl mai. Caroline chu han nui keh leh huiin, A nih pawh a ni mahna. Mahse ka nau, a pawi hle mai. Ka pa thutiam a ni tlat sia. Ka pa thil engmah a rochun tur i nei ve dawn ta lo a nih hi. Nupui nei lova i la tlangval reng na chhanah hian thiam lohna ka nei lo a nia aw, lo ti leh velin Javier chu a en a. An pahnih chuan ngeiawm tak chuan an han nui dun vel a. Kha kha nia, lo hre vel a ka duh chu tih chhun zawmin Jonathan-a chu an kalsan ta daih mai. Tenawm reuh lutuk. Jonathan-a chu amah chauh chuan chulai hmunah chuan a ding ran ran a, a hmangaih em em a farnu khawsak dan chu mak a tiin a laka a rilru put hmang a hriat chuan a rilru a na kher mai. Ngun tak chuan a inngaihtuah nghal a, kawppui lo nei hmasa zawk pawh ni se pangai taka nung chho va, a pa ro pawh chu a tul anga insem emaw hmang dun tura a lo inngaih lai a, chutianga a farnu a lo che mai chu a hrethiam bik ta hauh lo mai. Engtin emaw tak hmalak chu a tum ve ngei ni chuan a lang. A tu ka lo nih chuan helai hmunah hian i lo awm reng a ni maw? A tawp a tawpah chuan ka hmu thei ta hram che a nih hi tih thawm a hriat chuan Jessica chu a mutna atang chuan a lo meng diar diar a. A hmaa Javier-a lo ding kak tha a hmuh chuan a meng zau nghal kawk. Rang tak chuan rawn inperh tho nghalin, Javier, ka duh tak, ka van lawm em? Min rawn hruai dawn em ni? Tiin a lo zawt nghal chung chung a. Javier chuan, Ni e, nangmah hmu tur che a lo kal chu ka ni ngei alawm, a lo tih chuan Jessica lawm lutuk chuan kuah nghal chung chung mai chu a tum. Mahse, Javier chuan a kut chu a lo paih thlak sak hmak. Ka sawi awmzia i hre lo a nih ka ring. Nangmah hmu tur che a lo kal chu ka ni ngei alawm. Mahse, lo hruai tur che a lo kal erawh ka ni lo. Min lo tibuai tawh lo tura hrilh tur che a lo kal ka ni zawk, a ti ta. I hmuh ang khan nupui dang ka nei tawh a, sum leh pai a nei a, a hausa bawk. Kan hun hman dun tawh leh hun kal ta kha ngaihna pakhat mah ka nei lo va. Inchhirna pawh ka nei hek lo. Tunah hian ka hlim a, chuvang chuan ka hlimna hi min rawn tihchhiat chak hauh suh ang che, a ti leh ta zek mai. Jessica chu a hrilh hai leh kher mai. Javier hnenah chuan, Zirna i chhunzawm theih nan leh sumdawnna i tan theih nan tiin ka thil neih zawng zawng kan hralh a, khawpuiah bul kan tan ang a, ka rawn hruai leh vat ang che tiin min tiam bawk a nih kha. Ka lo nghak che a, i lo lan ni reng reng a awm si lo. Khang i thil sawi zawng zawng te kha eng nge awmzia ni ta? tih chuan a zawt leh a. Javier lah chuan, Ka ning khawp mai, thu ngai ringawt min zawt suh. Dawt ka hrilh che a, ka tih der che a nih kha. Engatinge i hriatthiam duh miah loh? Ka duh tawh lo che tih chiang taka ka hrilh hnuah che pawh engatinge hetiang hian i la awm tlat a? Mahni induh tawkna pawh hi i nei ve lo em ni? Va haw leh vang vang zawk rawh a lo ti leh hmak mai. Luthing nar narin Jessica chuan, Va haw leh pawh ni ila enge ka tih chuan ang? Kan in leh lo leh thil dang zawng zawng min hralh sak tawh a, engmah neih ka nei tawh hleinem lo ti lehin a mittui chu a luang leh ta zawih zawih mai. Khang sum zawng zawng kha engtin nge tih tiin a zawt zui a. Tham loh hmel fe chuan Javier chuan, Ele, ka hmang zo vek tawh. Eng sum dawn lamah ka khawih lo bawk. Nang nen hian hmabak engmah kan nei tawh lo tih hria la, min rawn tibuai tawh reng reng suh ang che tiin thinrim tak chuan a kut zung tang chuan a kawk sawk sawk a. Jessica tawng leh hma chuan Hmanhmawh tak chuan a kal kiang ta. Chutih lai chuan Jonathana chuan hmun pakhat atang chuan a lo thlir reng a, an tawng zawng zawng chu a lo ngaithla vek tih reng an hre lo. Javier a kalsan a, Jessica pawh chuan a mittui tla te a hruk hul hnu chuan muangchangin Jonathana chuan Jessica chu a rawn pan ta chat chat a. Nui var var chunga a lam pawn a lo kal mek. Jessica-in a lo hmuh chuan a hmani maia a tawn Jonathana kha a ni tih chu a lo la hre ve reng mai. Helai hmunah hian i lo la awm reng a ni maw? tiin Jonathana chuan a rawn zawt nghal zat a. Jessica pawh chuan, Ni e, kalna tur hmun dang ka hre bawk si lo a ni, tia a lo chhan chuan Jonathan chuan, Ni tak e, he khawpuiah hian Keimah bak thian kha i nei tawh lo tak e. Ah, chuvang chuan a nia ka lo zawn leh che, han tiin pawi tih loh chuan khawiah emaw min zui lawk ta che, tiin a sawm zui a. Mahse Jessica chuan a lo hreh deuh. Khawi hmunah maw tiin dil chhut tak chuan a lo zawt a. Jonathan chuan. Surprise a nia, han tiin a nui deuh sek a. Hahdam leh thlamuang taka i awm theihna tur hmun a nih bakah thil eng emaw hmuh dir che ka duh a ni, a ti leh a. Jessica chu inngaihtuah ni awm tak chuan a ngawi vang vang. Duhthlan tur dang neia a inhriat tak lovah chuan ban deuh tak chuan aw le tiin Jonathana chu a chhang ve ta. Khawiah tak kalpui dawn ni maw? Jonathan-a'n Jessica-i a hruai luhna in chu nimin lawka luhtir an phal lohna in Javier leh a nupui Caroline chenna kha a lo ni tlat mai. Jessica chuan a hrethiam lovin luh chu a hreh hle mai a. Mahse Jonathan chuan engkim a hrilhfiah hnu chuan inchhunga lut tur chuan a hmin thei ta hram a. Rilru nuam lo leh ngaihngam zan lo chuan Jonathana chu a zui lut ve ta. Caroline-in a lo hmuh chuan mak ka ti ngei mai. Enge awmzia? He nu hi engvangin nge i rawn hruai luh a? Nimina Heviera heitu kha a ni lawm ni? a lo ti a. A hrethiam lovin a ngaihna a hriat loh hmel khawp mai. Jonathana chu han kiai deuh sakin, I la hre lovang, ka lo hmelhriat tir ang che. Ani hi Jessica a ni a. Thingtlang atanga lo kal a ni. Hmeichhe fel leh rilru tha tak a ni a. Vanduaithlak takin i pasal Javier-a hi a hai tlat lo. A rawn zawn ngei kha a ni hi a ni, a ti ta. I pasal khan thu dik chu a hrilh theih che ka ring, a tih chhunzawm bawk. Caroline lah a lo a, Khai khai khai, unaupa, fing i inti viau mai thei a. Mahse, bu mai mai theih chu ka ni bik hauh lo va nia. Heng trick i rawn hman hi hrethiam lovah min ngai em ni? Javier-a chu dawta rawn puiin kan inneihna i ti chhi ang a, tichuan ka pa ro chu keiin ka chang thei lovang a, nangmahin i chang vek thung ang. Chu chu em ni i lo tum ve khang lana a lo la ti. Tum buai lo teh i hlawhtling chuang lovang a ti zui. Jonathan-a chu han thaw hakin chiang takin a farnu mitah tak chuan a en a. Caroline, he thil hi sum leh pai leh ro chungchang a ni lova, nangma chungchang zawk a ni. Sum leh pai ai chuan nang hi ka ngaihtuah zawk che. A chhan chu nang hi ka farnu i ni a, i hlimna hi ka duh ber, ka ngaih pawimawh ber a ni bawk. Ka pa sum leh pai leh ro dangte hi kei chuan ka mamawh ber hleinem. Engatinge sum leh pai vanga dawt rawn phuah chawpah min ngaih tlat a ti ve leh ta. Jessica lah chuan awi loh hmel zet chuan a lo then khum a, a inseh sawi kual vel. Humm. Midang ṭawng leh hma chuan Jessica pawh chu a lo inrawlh ve ta. Jonathan-a sawi kha a dik a ni. Tuna i pasal Javier-a kha ka pasal a ni. Thingtlangah awmin kan hlim ve viau ṭhin niin ka hria a, fa erawh kan la nei lo. Hma hun turte sawi dunin ruahmanna ṭha tak a neih thute min hrilh ṭhin a. Khawpuiah lo kal a, zirna te chhunzawm a, chumi hnua sumdawnna bul a ṭan theih nan ka engkim kan ti ral a ni. Ka ram, ka in leh lo, engkim tak tak sumdawnna bul a ṭan a, a dinhmun a siam hnuah kei pawhin khawpuiah zawm ve turin kan inthlah fel vek bawk. Chumi avanga lo kal chu ka ni a tih chuan Caroline chu a meng ta hru hru mai. Mak a tih hmelin a ngaihna a hriat loh hmel tak zet. Jessica chuan sawi chhunzawm lehin, Mahse lungngai suh, helai hmun ka lo thlen hian a mize dik tak chiang takin ka hmuhin ka rawn hria a, chuvang chuan amah duhna leh thlakhlelhna pakhat mah ka nei tawh lo, a ti ve ta fak mai. Javier chu a thinrim hmel kher mai. Tawngtuma a ka a an zawng lai chuan Caroline chuan rawn tawng khalhin, A thil sawi hi thu dik a ni em? Javier, chiang takin min han en la, han sawi teh a rawn ti ta. A rilru chu a nat hmelin an thil sawi chu a pasal ka atang ngei chuan a dik lo a ni tih chu hriat a duh ngawih ngawih a ni. Mahse a pasal chuan a lo chhang mai thei tlat lo. A aw thian a, an riat deuh nak nak takah chuan amah inrintawkna a awm lo tih chu Jessica chuan hrethiamin, Dawt min hrilh tum hauh suh ang che. Ka hrethiam e. A hma tang tawhin dawt min lo hrilh char char a ni maw? Kei chuan ka hmangaih che a. Dam chhung hun ban dunpui tur chein ka thlang che a. A hlim pawh ka hlim asin. Mahse nang chuan ka sum leh pa itin ka pa hnen atanga ka rokhawm tur i hriat avanga inneih vat vat rat pawh kha i lo ni maw? I lo va tenawmin i lo va ta thei zeh zuah ngai ve. Vawi khat mah min rawn hmu tawh suh ang che. Chhuak rawh, tenawm lutuk mai, a ti ve ta. Han inti khawngaih thlak awm leh pawisei lo hmel tak chuan Javier chu han ning si sapin Caroline banah chuan a rawn vuan a. Ka duh tak a rawn ti hman chauh tih chuan Jonathan chuan, Ka farnu thil sawi kha i hre lo em ni? Kal ta che, tunah chhuak nghal rawh tiin Javier chu a rawn tawngkhum ve ta. Mahse i kal hmain thil pakhat kha i ni neih zungbun ni awm tak kha chu i chhuahsan thei lo vang. Jessica-i pawisa i khawhral sakna aiah khan kha kha chu i pe let tur a ni ang. A daih hauhin ka ring lo na a, tunah chuan i neih chhun a nih hmel si a, a pawm sak mai che a ni ang chu a tih chhunzawm leh a. Javier tan chuan sawi tur a vang ta hle mai. A tenawmzia leh a nihna dik tak an hriat hnu chuan tumah a lam tang reng reng an awm ta si lo. Thinrim bawk si, zak leh hrehawm ti bawk si, a duh anga chi ngam tawh si lo. Kun chhur chung chuan hmanhmawh tak chuan a kal ta nal nal mai le. Caroline tak pawh chuan engmah a ngaihtuah chiang lo va, thutlukna a lo siam ringawt mai chu pawi a tiin a inchhir viau mai. A nihna takah chuan Javier chu mi tha pangai tak niin a lo ngai a, a duh pawh a lo duh a, hmangaih pawh a lo hmangaih hman viau tawh a ni mai thei. Javier-a'n a kalsan chiah chu hrehawm chu a tih ve hmel khawp mai. Mahse, engtin nge ni zel ang le? Tunah chuan Heavier pawh a rilru a hahin a buai ve ta khawp mai. Kawngsira thutnaah chuan amah chauh chuan lo thuin engkim ka chan ta. Ka duhamna vang vek a ni. Caroline-i vanga nun nuam zawk neih theih ringin min hmangaih em em tu Jessica ka kalsan a, a va pui tak em. Engtin nge ka tih tak ang tiin a lo indawm kun ngawih ngawih a. Chutih lai tak chuan Jessica leh Jonathan-a te Caroline hmu tura kal tur an lam pana lo kal mek chu hmuhin hmanhmawh tak chuan a zuang tho nghal zawk a. An lam pan chuan va kalin A huaisenna zawng zawng nen Jessica chu a ve bet a rawih mai. Khawngaih thla la thei ang bera han meng sawr sawrin, Jessica, khawngaih takin ka be lawk thei ang che engem? a va ti de de a. Jessica chuan, Awle, eng thil nge ni ta le? a lo ti a. Amah pawh chu a lo en lem lo. Thinrim emaw lungawi lo hmel pawh chu a pu tawh chuang lo. A awle mittui ngainat awm loh tak chu han far tir vel kauh kauhin Javier chuan, Ngaihdam dil ngam tur che ka ni pawhin ka hre lo va, mahse khawngaih takin min ngaidam thei ngem? I lakah ka lo ti dik lo hle tih ka hre chhuak tawh a, ka tana i inpekna leh min hmangaihna zawng zawng kha engmah ka lo hrethiam lo va, tunah chuan ka hrethiam tawh a ni. Min ngaihdam theih phawt chuan engkim siam that ka duh a ni, a ti kuang kuang a. Jessica chuan ngun tak chuan lo ngaithlain, A dik chiah, ngaihdam min dil ngam tur i ni lo, a lo ti dawn emaw tih laiin chutiang chuan a lo chhang ta hauh lo. I thusawi engmah hi ka ring tawh tlat lo Javier, chu chu a pawi ber chu niin ka hria. Rilru na taka ka ṭah zawih zawih lai leh kalna tur nei lova min siam lai pawh khan i hmelah khan tlem te tal pawha nuam lo tihna engmah ka hmu tlat lo tiin a lo chhang ta zawk a. Min ṭhen a, rilru na taka min siamna kha chu engah mah ka ngai tawh lo, a chhan chu nang hi engah mah ka ngaih tawh loh vang che a ni. Chutih rual erawh chuan i beisei ang thil hmu lovin i nihna dik tak a hriat hnuah Caroline-in a then che a. Engmah neih nei lo, vakvai mai tur i ni tih i inhriat avangin min rawn hmangaih thar leh ta thut a, ngaihdam min rawn dil leh a maw? Min va lo ngai nep em em ve, tiin thinrim tak chuan a lo chhang let a. Zaidam hmel thei ang ber tura a aw chu han ti danglamin Javier chuan, Ni lo Jessica, chutiang a ni lo va nia, tia a lo chhan let ve lai chuan Jessica chuan, Lo ngawi rawh Javier, ka hun kal ta zawng zawng ka thlir let khan nang hian ka hmangaihna hi i lo phu hauh lo tih ka hre chhuak tawh a ni. I zirna leh sumdawnna tur tia ka in leh lo leh neih zawng zawng kan hralhna sum i kut a lut vek kha, kha thilah kha chuan ka ngaidam ang che. A chhan chu ka mual man leh at man chu ka tuar ve ah ka ngai mai ang. A awmzia i hria em? Nang hi engah mah ka ngai tawh lo che a, ka thengthawngah pawh i awm tawh lo tihna a nih chu, a tih chhunzawm a. Javier chuan pui chu a ti khawp mai. A inchhir pawh a inchhir. Tawngtuma a ka a an zuai lai chuan Jonathan-a chu a rawn inrawlh ve ta tlat. Jessica i tawngkam zawng zawng i hre tawh a, mipa i nih angin pangai taka i kalsawn mai ka beisei e. Police ko emaw, tharum thawh kher a ngaih loh hram ka beisei a lo ti ve a. Hevier pawh chuan Jonathan thil sawi awmzia chu a hre chiang hle. Han ngawi vang vangin a lu chu a bu nghat a, ngawi reng chuan chulai hmun chu a chhuahsan ta a. Jonathan leh Jessica te pawh chu Caroline hmu tur chuan an kal liam zui ve ta nghal. Caroline leh Jonathan-a te an inhmuh chuan Caroline chuan a lo lawm thiam khawp mai. A unaupa hnenah chuan sum leh pai avanga a mit lo del rei zia leh dik lo taka a ni pawh a lo ngaih thin chungchang te chu sawiin ngaihdam te chu a dil tha leh a. Chung rilru dik lo ata chhuah zalentu chu amah bawk a nih thu leh a farnu a nih anga amah a hmangaih let a venhim tlat avang chuan lawmthu chu a hrilh leh bawk. Jonathan-a pawh chuan a farnu a nih anga a hmangaih thu leh a himna chu a kut a nih zia te chu lo sawi ve in a dam chhung chuan a veng him zel ang tiin a farnu chu a lo hrilh ve bawk. Unau inrem lo inrem leh ta, ngaihdam indil tawnna leh lawmthu inhrilh tawnna hun ang deuhah chuan Jessica chuan lo ngaiin chhungkaw thil deuh emai tih ni awm tak chuan lo va inthiar fihlim san a rih chu a tum a. Mahse, Jonathan chuan a lo rem ti lo. Ka unaunu awm lai ngei a sawi hi ka duh a, han ti teh tehin ka pian a hnu lamah hian heti taka hmeichhia ngainat hi ka la nei ngai miah lo va, a thil engemaw te pawh hrilh che ka la duh a ni a tih chhunzawm. A lai ve deuh nge? A aw lah chu a chhum bung nuai mai. Jessica chuan makti hmel tak chuan enin Jonathan chuan eng thil nge a sawi chu chiang fakin hre lo mah se, thulawm awm lam chu a ni tih chu a hrethiam ve a ni. Caroline pawh chu lo nui sakin, Awle, remruat ila a tha ang. Ka pa company ah Jessica hi lo thawk ve se a tha ngawtin ka ring han tiin Jessica hnenah chuan, I duh phawt chuan ka lawm ngawt ang. Dinhmun pawimawh leh zawm tak ka pe dawn che nia. Nitina kan inhmuh a, kan thaw ho chuan kan innelin kan inpawh phah zawk bawk dawn asin, a ti leh a. Chuan thil pakhat, hetiang unaupa ka nei hi ka inchhuangin ka la awm khawp mai. Hmeichhe tan chuan duhthusam mipa a ni, han ti leh zauhin awmze nei tak chuan Jessica chu a melh zauh a, a nui ta var var mai. A beisei loh lutuk a, hna leh chenna in a nei mai tur chu Jessica pawh chu a lawm kher mai. Thingtlangah pawh kir leh se, in leh lo nei lova vakvai mai mai tawh tur kha. Tunah chuan khawpui lian leh changkang taka company hlun tak hnuaia hnathawk pakhat a ni ve dawn ta. A tan chuan a ropui thlawt a ni. A hma lamah chuan Jonathan-a nupui niin chu company neitu zinga pakhat pawh chu a ni ve mai thei lehnghal. A hma hun chu a eng hle awm e. Chutih rualin a duhamna leh a khawsak nawm luat duh vanga a dinhmun siam saka sum leh pai hmanga a theih tawp a puitu, amah hmangaih em em tu ni bawk a nupui Jessica phatsantu Javier-a nun chu a khawngaih thlak hle thung. Mifingin a fin man a ei seng lo va, Mia erawh chuan a at man a chawi seng lo thung an tih zawng zawng chu Javier chungah hian a tla ta a tih theih awm e. A nawmsak duh luatah engkim a chan ta si. Awle, khati zawng kha tun tuma kan tih chhuah leh theih chu lo ni leh ta se. Thlirtute, inzavai chungah lawmthu ka sawi leh a. Zanin hunte hlim taka hmang turin duhsakna ka hlan leh vek a che u.